Zuang tui phe min phar tu kha mishing ani theilo ziak tu LD mar he thil hi ka thian pa in min hril ni in a thian tena anton ani thunga ke point voi khat chu an soi ka hret hoi towa ka hriat dan chu hetiang hi ni zuang tuya ka thian nu nen thil thon tur kan da tumin kongkwal lai pakhat in falna dewa son ka zung loka chuti lai chuan rol tharwal palive lokalin helai muna hian meiche pakhat an mu thin thu an ron soi ani kalo ngai thau luk hle maya kalpa soi ani bok nen engma chu ka hre chhun zom to lowa soi neu neu chu om ve te poni mai thei ke phei chuan engma chu ka hre ve lem lowani keima to nangin kan soi le mai ange nikum ma sa kha nita in ka hria muthia ka thian pa te na ka lenga rinai da in kaloreya ka hodo na me hi chuan dar som pakhat alori reng to mai hemitum hian baikin ka kala man mo tak chuan ka tlana avot phian mai le ngal zuang tui ka thlen hian alore to hle maya kholaya mi veivak po mu tur chu anom to me ulobani hemizan hi are ma ka te hle maya tlan zelin in kha deu na kha ka thlenga kong koi ka tlan pheya ka pel deu chia kong yin la ya khan kong thang lama hian meiche pakhat hi lo dingin min lo phara ambul ka thlen chuan rinai takin a lo sang ngoi lokro kan zung lok ange ti na sir dawa chuan ka zung maya ka zung zobe kal ngalila khoila mangai kaldon tin kalpa chuan kan zota ma se chunu chu alo om to mi alowa ka zun zodon naya po khan alo ding reng sia second ruk chung vel khan kalbo na mana om lo shim shima ka phone chu phorin light engin ka chhun kwal vela ma se motor chu om to lowani han pen bo mai na tur po om lowa leather jacket duma hain ka hria asam kha akir deu bok jeans ke kora haboka engrong taknge ka hre to lowa makti deu chuan kalu thaklo pui chu ka hiat nau nau mai in ngai tua chuak zokin bike chu tinung ngalin chak tokin ka tlan le ngal wata ka hlau nu no le angreng khop maya milo pharding tu kha thange mishing nianga nge nia mishinga nianga minti thai jok niang makati ma kalo soilang ve shim shimani ye ke chuan thla ka ti dot theilowa mishing po ka tingot thei bik lo makati ma tun thleng po hian zanlama chuan helai kong hi mani chau chuan katlan ngam to lo shim shima kathawa hian min man deuh tlat mai zela ka ngai tua chua chang hian tin ka thian pa chuan a thil hriat chu min hrilani mishing chu ni se asang utang he thil hi makati angrenga khoming le mishing ming po hi thup tri tret katum lem lowa min hril tuina min hrilang hian ka ziak le mi amai don ani ngai thla kanom jok nan keima tonang bokin kan soi le par mayange kaming hi lomani in mystery kania na thokin khokar konga te hian kariak ngun thin le maya nuam ka ti phian zokani a chan chu lo hi a that ba ka kan thu ve thei dewa a minga mystery ni ta ka chuan tlema hanlem ve zeu chang hi kan nei lo thei lowa boy khop le minin khop hi chuan kain ngai lem lowa he ka thil soi tur hi far kon lama kan ria tuma kan tonania indin ni jana chuan kho chunga len lu kan tuma kan kaldon lai hi chuan khuwa ala eng hle maya kan pu te hanom lo boka kan bang ma hle mai hemitum hian kalma chuan tlem chu kan lem seka anuam tok an tiang vel kha kan ni hlom mi panga kan nia kan motor hi jeep an tiang chi kha nia kong chan ve vel kan tlan to ang tia chuan kong chho deuh hi oma a chho ul kher mai kong zol kan thlen ma chi a hian pa pakhat hi kong la ya hian kan hmuwa kan motor lai chuan aom chunglam a chhun phak vel ome helai kan thlen hian khuwa chu a thim deuh chul towa tunge awan sangem ve kan tirwal thot hlom thuam no a habok silowa makan te ema
asan zia tur chu makan ti jok kongjol kan tlan chhuat chuan alo om to lowa abula chuan fe kong hlui deuh hi lo om bok tunge ni zong angu kan tia chak tokin fe konga chuan pahni kan tlana abul hnaya chuan midangin an lo zong thung ani tun nuwa hian tinge kan zon kher ni kan rui wang nge fia kan tum wang zo ma se kan mulo reng renga khatiang mit khap kar leka alo bo man khat chu mak kan ti hle tin palian tak thuam no po halo an mo thomin rilani hei mai po hi ni lowa buk lama po an tong tho mai pakhatin min ril hi kantar lang vele rim rimange hemi tum hian khokar konga thonin lungremin anriaka mi pasari vel anriaka ni ome ambul loka khuami te chu daily in an thok tho boka ti hian zan khat an thil ton chu asoita ni zan khat chu buk riak ho chuan kotlaya me pui chepin kan zai vak vaka ke chu buka kalomu mai maya hemi tum hian kan thian pa chuan tri palo pa ya buk riak ho kha chuan kan zu vekin ka ria zu awange ma in tur po aw meu lawa chhun lama kan chaw bok nen dar ko lo rik chuan kan mu nar bur to helicopter tum tur te po ang to zoka mu hil thelo ta na se om du fu ang le dar som vela chuan engemo ridup dup hian min ti har hlol maya kamu mengkar to mai kan thian pa pakhat chu a har ve nge a o chu aron thian khar mai thian pa thom khai she vem kan tia she ve kan thlang deuh korvel khuni in ka ria aron tia ka ria na mun vel len chuan ai nang ka ti hle maya korbula chuan changel kung chunga leivori dup hi ang ka ti ber maya ka hlauru ang reng hle maya sapui ti donila henglai muna sapui omlo ti ka chiang sia enge ni tang le thom chu are mak maya kan mu thawe le maya minit nga nu om vela chuan kan buk chung chu lung thil hian aron vom ur mai ni chu ka thian pa chu a tre thot maya kan har vekin ka ria tunge ni tin kan awrual thot hlom pona chuak ma sangam po kanom lawani chu voi khat chu aron vom le thu ai maya kan tre dual maya tlema lano pangdeu te phei chu anin kwa choi to mai a hlo om lawania min ti thai mai niang kan lo ti khor ve dar maya kan wa han nem zo lo take a then te chu an trap deuh pur to maya chu tia kan thu thap lai chuan kan buk chak deuh luka chuan lung chem ema trapri kan hrelia atana mun la chu a in son le ngal tunge ni trap chu tin kan thian pa chuan aron soya achang le lung chedewa trapri niya achang le ain nit fai maya pakhat mayan ni lowa boka chuan kanin kwa khoma trik po kan tingam lowani trapri chu reya kan thla chu muang ta deu kan soi khom lai laya min ti thai tu hi an omani o kalatiril ru fanani kan rena tang hian khua hi kilometer ni vela hla niya zandar som pakhat bor vela mi ti thai tu ringot chuan an local pe karing silowa muangu kan ti zo chia chu kan bu khwal chuan phun bulbul ri kan hrele ta zat mai le thingchang ararik po kan hre theya zanina taka hetiang thil han ton chu she om kan ti hle maya tunge ni min kian san toro i eng poi nge kan soi miran ti boiring ni kan tia thom chu are mak mai ma se are re lowa kan buk bul loka chuan aron rile sun to mai kanaw te ho chu an trapur hlom a hla om lo kalati fana dik tak chuan keipo chuan ka hlau to khop maya kele zel hlawanga ka om chuan kanaw te ho chuan om ngai nan hredon silowa kan tuar pui ve sham ani chu lung te chu a leng per chuai maya khoi tu anum nge ani thila chu a thoder silo phun bun bul kara khan kan me pui che chu khoi tu omang chi a hian a leng dar le chuai thin kan van ne siamin kan pu fa te pahni chu pick up in anon kal hlol mai le
thom chu motor ri rualin a re mak maya motor ri rualin kan tlan chuak ngal hemi tum hian bu fain ron da lo nia riak ngal turin kan lo tia an ni po chu an riak ve mai boka engma chu kan tong chhun zom to lowani hemi zan hian atuka chuan khuami na thokalo kal ho chu kan thil ton te chu kan hrila helai mun hi chu ram huai om tam na ramania man lai tanga soi neu neu po man lai tangin soi neu neu po atam thina lom antitani buk chu mundanga arsan kan sual lea kan ria chungin engma thil danglam kan tong to lem lowani tin loma chuan nan thona munan thil ton makati deuh te chu min hrilani kapa nen lo kan wa tuma kan thil ton le hui si huai rap thak ziak tu ld mar tun tum chu ngai thak man hla le hle tura ingai leila comment lama ld mar chu zia tura ban shem em inti te kalo muwa lomom lama ngai la ngai thak tura om theinan hian thei top chuin zia tu le ngai thak tur kan fom khom ve thina omol na hun hiat lem ve hle maya kan zia hi kan ton ani ngai lem lo ti kan soi ma sange atong tu soyang hian soi le tamai la kaming hi lalrin puyanin rp minti mai zela kapa hi rual khumanin purwal anti mai zel bok aizola kanoma mualung thurama lo ti la huan tur kan wana kan tonania akum takha ka chiang ta chi lowa alo re ve ta deuh nen kapa la chuan chua chun lo halo ti ve sek bok ma se kapa hriat lovin karon ser don tho chawani hi kapa thian pa chuan kapa bula chuan huan tur trin ni munvel wat ve ta che alo ti ni ome kapa po chuan alo poi ti lo kheramaya huan tur tina lo tur ani ma zo kang chu wat tur chuan tho tan zinga chuan kan chuaka buk tur te sakvek angai wangin kan ma hle maya ni khatni a chuan buk te sain ramvel mun ma te chu kan han en kuala aram po chu alo la thaphian mai le ngala aizol kan pe ma po hian thingtlang lo nei thin tho kan ni nge nge a chonula ma chuan tlem kan wata hemizan hian kan chaw deuh nge kan mu ma phian maya kan ra le lam vela chuan ram huai lo wat anom nge ni zandar sombor vela chuan thingtluri hi kan hrele thina atira chuan ka hlawani azana zana lo wa reng reng te katia kapa chuan ram huai ni chu hetiang hi ram huai lo wat anti thin chu ani hi atitani anu dewa chuan thom po chu are vele maya atuk ni leng chuan kan wat lea zan ni chu engma thil dang lam kan tong lem lo ni lai tho tran zana ni ya kapa chuan luya khuan len kan deng mai mai te ang idure local vela atia kape wak lo wang chuan bu kalo ngak mayang kalo ti sam eta choi khama chuan len deng tur chuan akalta ni pona mai pui che chu kalo ai mai mai thunga are danem em chuan ngai chu ati thalo hian zokani nakin dewa chuan buk chunga chuan lutin thing pui fe kala kapa pon aron hon huna ain duang tein thing pui kalo lum sakani chutia ka thutlai chuan kamei pui che chu mola han pirang hian aleng chuai tamaya makkati hle maya ati tu la chu motor chu om der silo voi khat mai ni lowa aron pirleng le chum maya ka hlauru to hle maya mei pui chu ka kal huala are vele tamai bok thil dang chu ka hrezom le ta zat mai le kan bu kianga thingzar chu achele hlo thina ka en renga kan en kwal ngel po chuan engma chu mu ka nei lowa thila chu atho der silo launa chuan ron mana ka khuru der to mai thingzar cheya chuan chu anum nge yani azadanga chuan apakai le ni ngei tur hi nia azadang chu achele suau maya asu hlo ani ber mai ka en renga chempui le ka ergan chu kain chhoverana ma se min thamwan lu tuk lem lo chu ni
kapa chu are rei ka ti kher maya chutia ka thut ran lai chuan kan mei pui che bok chu engemoni hian aron vom per le chuai mai le heta hi chuan ka tre thot nge ni asi te chu aleng chum theya ka ting chuak zoka tunge ni tin kan au thot maya thom chu are chiang te hemi tum hian huai an ni nge rin na ka neya a chan chu thoma nei le miran ti buai chung vel hian nung chadang sham le leishik sham vel eng ma hriat tur om lova are lu tu khan ngai ti thalo zok hial the ani mei pui chu ka chom tha buk chunga ka lu ta dai maya dar kar chan ve om vela chuan ka thanglam koratang chuan thom ron ri chawin othian khar ri ka hreta kapa chu alo thleng tura ngain ka tho chu aveng huai theya ngak hlel takin kalo oma ma se minute som hnu vela po chuan lo thlen ti anei ta lo renga kan thlang kor chu kan thlanga kor om chu ala deng ni tura ria kalanga yani nakin dewa chuan chiang fek phok hian ka hming pum nge mai chuan miron kota lalrin pui tin fia zet mai hian miron ko non lea rang tokin kalo e ve ringot maya kapa o chi ani kapa chu awa thin rim ve tin light nen chuan pona ka chuak ngala ma se tu ma reng mu tur anom lova kan ngai tua chianga kapa chu ani lo top ti ka hreta min ko tu chu tunge ni tang le katha khorin ka mul thi te chu ading sung thei maya buk chunga chuan champui nen chuan ka thuran mai engpo tokila ato pra thlengin ka trangang ka ti ve ni anu dewa chuan kapa chu ron risat satin aron thleng hlol maya aloma ka lom zia mai chu kapa chuan karei tiem haron tia ke chuan rei ran love ma se thom newa tam riau mai kalo ti zawa thil dang engma ka soi zom du lem lawani kapa hi awang lai chuan ram wachal ve takania ke ni chuan engma kan hriat pui ve lem lo hemizan hian thil mak deuh kan tong le kapa chuan aron man ve nual maya zana chuan a thil man ho chu ka chung ngala kanin ti fel zowa chuan kan mu ve maya kan mut hian zandar som pakhat vel ani to ome kan mut nu reiwak lawa chuan thom kan hrele ta kan chaklama tang chuan engemoni aron ri thlabuan buana lungron lum thla hi ang zok ma chu engeni tin pona chuan katlan chuaka kapa po chu aron thove kan buk chakdawa chuan thom chu atop mak maya makti deuh chuan kan mu lea kapa chu anui suka kan mu fel chawang tia chuan angai te bokin aron ri thlale tabuan buan mai chu lunglum riang deuh kara chuan oi kanu analutuk tin aron ritel le thina katlan chuak le ngala kapa chu amutlat mai thung engmani lo tinen let mak maya ke chuan ka hlau hle maya kapa chuan ram huai ho lunglum ani chu aron lum thleng thei chuang lo mu mai ro aron tia ma se ka thla chu amwang thei thlot lowani aron rik le pon ka thu chuak zela anuwa chuan thom chu are ve le maya kan vat ve duai to maya kan hodon zana chuan ke chuan ramar zan riak tur kan ve te ang tin ergan nen chuan ka chuak ve thung kapa chuan ei rong chu alo bola kapa hian a hlau vak lo nge atong ve lo hrim zok nge nia atong amin hril du lo ni zok ang le karil ru chuan huai ho chu lo in lan te se kaka popang mule katiril ru niap maya nakin dawa chuan ka chak dawa chuan sabat hok ri chu ka hreta ka chak thingzar sang vak lawa chuan ramar nu pa hi anlo fuwa ka kap ngala apa zok chu ka kap thlani anu zok chu ka mu to lova una mel haivel ani to ome ramar chu ka chara buk lampan ka tum maya chutia ka kaltran chau chu ka kalna tura tak chuan ka pa nge mai chu thuam no hami alo hian alo ding to mai ni chu ataksa chemi alo hin alu chu herkwal na samaya ma se kapa ni thei karing lawa kapa mel anga insiamin huai ho bok an ni karing ngalani thum cher chuai hian
ka ar hulai ka pa ka chuami alawang che hatita ka hlau lu tok chu ril ru tong traina ka nei ngal mol mol maya ka en renge mo ka tia alo omle to mi alowa tlan mai na chang po ka shelawa ham hai taka ka din lai chuan ka hnung lama tang chuan ka beng bula chuan aron thok miron thok khum thut maya ka phuchiang nge mai ka tre tuar tuara ka tlan nga lop lopa athangui huam huam maya ka ma hnim lo om chu ka toneng kuar kuar mai er kan po ka thau dai maya buk chu ka thleng shama ka pa chuan tinge iwan man mo ve halo ti chuan ram huai ka tiringota ka pa chuan lo hadam ro keima ka han kalange tin achem puya la akal ta ngala keima chuan kom ngam le silo ka pa chu ka zui le a ka pa chuan min lo enin abu hut ringot huai ngam lo nei tu kan ni alom I suam mingin kalo kale tin ka pa chuan achem chu awai thuak thuaka thom chu are ta mak mai silai chu amalu ka kadin na khan alo tlunget maya ka piango thing chu kan piango thing chu ari hum hum mai bok thi na taka a han tho hi ang ber maya thingzar te chu achalu iluya buk lam chu kan pan le ta heta chin hi chu engma kan tong tong ngai lowa a hnuwa kan ria le chang point kan tong tong ngai lowa ni hui si min hril tu hi a ming hi soilang tamai la min ho em lawang chumo ima itima yango hui si hi keni chuan huai si kan ti hial zoka a chan chu thilmak le danglam hriat tura tamba ka a chang tu te hi an thi du em mai boka ima po hi ramwachal taknin manlayang huna khanom se chuan pasal tha anti turang chi khani atai maina tlom ngai em boka ke phel chuan khuawang te vo bikini ka ti hial thina ama ka fakle na em chu sakhi kapta se a hon konga sangal ka to lo omle ta se ka kham khop ka hon do lom tin akap du ngai lowa he wang hi niang aram chua to hi chuan kudruak hian a hongai mi lowa thupuya lut ngalila angai nom jok nan keima to nangin kan thai lang le mayange tum khat chu kau muana nen hui si chu chan kan tuma kau chuan adu lo vyo maya ka thian bakima chuan local ve tum boka hui si chang tur chuan kan pathum chuan kan kala zan khat riaka bei tum kan ni chote phone in ria book po kan salem lowa hui si chan chin chu kan re ve fo to ni mak tak main hlauna pakhat te ma ka nei ngai lowa khuwa tang hian dar ka ni kal tling lo hretania chhun lama chuan sahnu chuin kan wak phota tlaida thum vela tanga chan tum kan ni thang te kan do sa vek boka chhun lama chuan sakhilian wak lo ka ka pa kalom ve khop mai tlaya chuan kanin mukhoma engma an lo ka ve lem lo kan ka lo pon sakhi kan kap to thoba te in dar ko thleng vel chan tum kan ni kan chana tora theu chuan kan thu far to maya khuwa chu athim don hnai to thom chu are angreng hle maya nakin dewa chuan ka hnuai hnim chu aron ri sun sun mai ka chana bula chuan thom chu rein kalo en renga chuta le ka omna thingkung chu ron lon ve anom ti hria tak hian achele lai lai thina thinga chuan kain ku atang tok maya thom chu lo hnai zelin atak mu ture ro om silo kan nung jang chu ron zo chawin min ron ku achot ni mai hian ka hria ka chengam to lo hring hrima ma se laulu tuk chu kan ilowa ka silai la chu ka thau dai mai le ngal ka tu khum chu ron tho khum lum ham ham tu mang hian aron lum pap pap maya chu mai chu tu tok lovin ka beng chu aron chem phu hlep hlep ta mai a chem na hle ti hria theya thlin flek a chem phe hlep hlep ang hi ka te khin bera adu tok ta nge ni min zo thalein a chuk zong chuan thing chu a soina le hle maya thom chuan ka u le kimalam chu pan nge ya nakin dewa chuan ka u le kima chu tre tur turin kalama chun ron tlan thla kalo ko wata an hlawem mai le ngal enge ni inaw chiam chiama kalo tia
ka to nang tho chu an lo tong alo ni kei chuan a ho e maya tin ka lo changa hoang an ti ta sek mai kei chuan engma kanang don lawani hi tin ka ho pui ta tot maya mak ve deuh chu kong tluan deuh thoin kan hnunga chuan phunri kan hria nung ka dol char chara ka kalpui ta chuan an hlau hle niang an kal chak ngei mai achang chuan thom chuan miron phak thuaka ka tu khum ta chu anon chem lum le ham thina kan hoilet lai nengma motor chu om le silo mong chu azamer mer theya la om ve du tak chu ni tin min shila athil ton dang chu min shil du wak lova ka zo chua thei hlo chuan karon se le don chawania kan sial pa bo tuna karon soi tur hi kapuin kapa te hante tlaya tonania keini atu te ho kan puitin tro thlenga minla dam puya wang le hetiang ton riat lam ka boi puiti a riata wanga he tho hi ranjiak thei chau hi kani ama soyang hian soi tamaila tun ma chuan sial hi kan nga thei ema kan khuwa hian anga ber kan ni hial ome hun tlem te an kale de hret nuwa chuan midangin an sial chu an tiri ral zowa keini deuh chau hi sial nei kan ni toni daya hian se huang hi kan sa zinga chuan kan se huang kong khar chu kan honga tlaya hian kan khar le thina ni achang chuan ramhla tak taka te an lo tla thleng thina achang le mi huan thlai te an lo khoya kan sial awang hian ngai dam dil hian mi in hi kan chuang kai fo renga achang chuan le te po kan choi hial thina ni ipi hian tiral tur hian min ti fo maya ipi chaulo ka unau dang te pon mi chu an hril chan chi thina ma se ipa te ho hi an lo puitlinga nu puite an la ron neyanga chuti huna chuan hei bak hi in ngana fum fe tak kan nei lo ti ka hria tin mihringin chiat that tok thei kan nia chuti huna chuan kan sial ho hi kan ma chuan ber turani ti ka hriata wanga tiral lo mai chau kani tlai khat sekong khar khar tur ka kal chu kan se pachal chu aron ho ve tatlat lo mai le hetiang hi aching zau zawa tlai fe a hian aron ho le thina ma se chumi tlaya ber kher chuan karin ai dai chuan aron ho hara zanria ei hun fe a po chuan a thom chu ala re vung vung mai sia ka nga fe nuwa ala ron hon mai do wang chuan aron ho ve le mayang tin sekong khar chu ka khar ta ni zanri ei tur jon ka let santa muang marin zanria te kan eya zanri ei khama chuan dai len pain kan se pa chu aron ho to lo chu ka han in le a ala ron ho chuang lawa in lampan chuan ka ho le ta ni atu jingkara se huang lam chu ka han pan le a kan se pa chu alo la om chuang reng lawa aron ho le mai ring chuan se kong khar chu ka honga tlaya chuan kan sial ho chu an ron ho le sap mai achal berti lo chu an ron kim le ta vek maya chu tiang lira kar khat vel athang botak nuwa chuan ka ngai tua deuh chuan zon ka tumril ruta ni zanri ei khama chuan chofu nen ka chuaka ka kal zela kan serwal ho lo tla thina vela chuan se hnu chu alo chiar dep dup maya se bol te chu alo khur dek duk hlom mai bok reife ka kal hnuwa chuan kan serwal ho lo tlalai mek chu ka han muta chulai bor vela chuan kar khat vel chu an lo khosa to ti chu ane ka tang chuan ka hrengal maya kan ve ngai lo bok nen rinai tak chuan an lo tla hla hrep maya chungai bor vela chuan kan wa kuala kan se pa hnu o mang reng chu ka muta hau lo maya tlani tlak don suara chuan keifang kung lian fe sira hian se hnu lian deuh tak arwal ho hnu zinga tanga chuak hi ka muta ni reivak lo kan chuya a hnu tang chuan kan se pachal nge ni ti chu ka hre thei ta ni khuwa chu atlai deuh do wang chuan ka kirsan taria atu ka chui zuya tan chuan kan da ta ni atu ka chuan zan khat riak bu fai nen chofun lian tok tak nen silai nen chuan kain ak chuak tarup maya
mani lama nu ka kirsan na lam chu ka pan bing nga la ka han thlen chuan kan chui zo na akal dana chuan dampui si tuial ina tumani ka ring bera ka chui zel nuwa chuan dampui si chu ka zuk chui thleng tangeya chulaya chuan a bona nu po chu alo om ngeya ma se ama chu kala mu chuang hau lo maya dampui si po chu arwal ho tlatna tang chuan hla to takania ni po khothang lama chuan a herboi to mai dampui si atanga a chuana nu chu kanen lea khoi mual rama khothang lam hoya mual om thlazui mai panga chuan a kal pheya ka chui zela chumi mual chu vetin marlam pan chuan a nu chu a her chhole ta khua chu a thim do wang chuan chulai hmuna chuan zanria te kabara kamuta ni atu zinga chuan war triana ka thowa cho thing chu kabar mol mola te chuan kan se pa nu chu ka chui le ta lung tlak hing lui kama a chho zela karinai dai chuan atla hla achang le lung tlak hing kor chu a nu chuan a hnai dewa achang chuan kor hlat deuh leka chuan a kal chho zela lui nar chu ka thleng chho ti ti tamaya chulai chu serwal ho tlatna tang chuan a hnai let ling phian to zo kani he lui nar hi tun ma chuan huain an chen chilan ti thina tun hnuwa hian engma an hmungai to lowa pathian nung ring tu kania wang chuan ka hlau vak lowa thim thet thet ani towa upain una mel hai an ti hun vel to a chuan ka thlang loka kan se paruang am chu ka zuk mutani ani po chuan mi chu alo la hrepe nge ani yang chu kalam chu ron hoya anar chu aron tum dut dut mai nidanga ron holo zeu a chin poa ka ti danin kaip te puya tang chuan chitlang chu kan phora kan thlem lea nidang chu ni se kalam pan chuan aron chhole chut chut to nge yang le ma se mi chu a hoi san de maya silam chu apan thlale ta ni chuta zet chuan ka thin chu a thok ta ni thum chung ka zong to a chuta alo lang eng ve khang lang chu ka tuar talowa ka silai chu ka la mupui thunling el ol chu ka thuna kan se pa chu ka ve thlata ni si kama kum khal kung lian thadeu bula lo ding lai chu eng khosoi se set lo chuan ka kap ta pop maya ka ka fu via win ka ria ma se kan se pa reng reng chu ka mutalo chu tianga bangbo deuh taka ka hoile chuan ka hnung lama tang hian engemo hlom dup dul mai hian ka tu khuma chuan na deuh mai hian miron su zot maya ka tlungal tok maya kum khal kung le ra tang chuan mei cheo dik tak mai hi aron tre ta chiam chiam maya ka hlau mi alawa ka silai tla chu ka chara silai mudang chu ka thun lea kan ding chuak chu ahma miron su tuang khan mi chu aron su lea ma se tun tum chu miron su fu wak lawa ka he deuh boya ka tlu ani kain herwal chuan kum khal kung chunglam buk chu ka silai chuan kan hol chhole pop maya ahma aina sa hian chu nu chu aron treya sira le lam chu trap ti ti ku kroi roi chung chuan a pan pheya ke chuan silai mu chu ka thun lea silam kan hoi phei chuan mihring pian ji ang tak mai a then chu lian fe fe mai a then chu lian vak lo an lo phe mur mur mai ni chu mi chu an ron en sak sak maya khua chu a thim to a ka mu chian theilo wang chuan an hmelom dan chu ka hre mai theilo mihring chu ang takan ni chung ho chuan kan se pa du lai duat taka kalo en kol thin chu an lo boi soma an lo chul hau hau mai tuna ka tonang hi a hmain min an soi kalo hre to thina lautina ka tin lowa ka thin chu an tirim hlom em em zo kani ka sepa chu keima mai chuan ka keu thluk zo karin lo wang chuan midang puna be that le chu ka tum ta zo ka thin chu arime ma wang chuan anom na lam hoi chuan ka silai chu kan met per shama andar hak maya ka sepai ro chuan apu kani wange min be chu atum lem lowa ka kalsan ta ni ka serwal ho tlatna hwaya ka hoanga kongpo afwai nuam de wang tin ril ru chu ka siam fela kan kal chho chu chulai ram chu alo picnic maya
alo thlo bua nen khua chu a thal bok nen sui duk me te chuan mi chu a buak le thina a thak thadu khop mai ka chaw lok chuan ka hnung lam ka kal to na lama tanga thom ron ri chu ka hria a ron thom chho mer maya ka hoile chuan a re le thap zela ka kal chho zela tuk chan chin ka thlen don hnaia chuan ka mei tal chu kala chulai ram thlobo piklu tuk mun chu ka dep kai ta thut maya ti chuan chak deuh chuan tuk chan chu ka luta kan ding kan hoile chuan ram chu ala kang du ngang maya mei al chu a so hian a so ngal but mai ni hian ka hria ni min zui tu te ho po chu lung tlang hing nar si lampan chuan an tre thateng tung maya in ka thlen chuan kan se pachan chin le ka thil ton chung chang chu ka soita ko san shuai tu te chuan ka thil ton chu an lo ngai mo hle maya chu tiang kan khorama an la omani mo tin lung tlang hing lui nar si vel chu wadar turani chu han tia khotlang shuai tu te pon an lo pompuya atu ka chuan khotlang in chulai mun chu kan pana karam hal po chu alo kang thangang maya thlobo mun chin chu alo kang fai viau mai bok si kam vela thing ho chu kan kita kan ram hal wang khange ni engma phei chu kan tok zui talowa ka sepa po chu a thlang dewa chuan thin kan hmuwa ke chuan khotlang ei tura chuan ka tho ta top maya kan phur hoa kan ei ho ta ni chulai si nar vela kan thing ki ho chu aro deuh nuwa chuan kan han lea a hna chu kang faya a thing chu ana ro lutuk lo wang chuan a kung ho chu a kang thavak lowa tu lo tur ma ani le nem tin ka ho san le ta ni chu ka thil to na wang chuan mi chuan huai sen min ti ema then khat chuan i huai sen wanga beilet lo che an ni chu te min ti thina engpo ni se he tiang thil hi ka hlau ve vak lowa chu wang te po chu ani yange tin min hrinani a hnuwa chuan engma an tong zui talawa niang chu tun thleng hian kapu hi ala damani ram huain min for beloi mun siamin kan phai thlama kariana thlam chu a thlanga chuan phai bial hi om ngal maya thlam chhak lampo chu kan thing tlang lo ka beloi mun chu ani ngal mai boka kar tira karyak luta ka thlen ni chuan khua chu a chedu bok nen engma ka thok pe lowa zanria ke khama chuan in pai thol turin wawlam chu ka pana ruwa chu atla cher mai bok kan zaw phai nei hawa chuan hemi jana hian riak anom mi alo bok nen ka bing nal maya khua chu a har du wung khop mai kain thiar zo thlam lam pana kan kal chuan kan thlam atanga mi pahni light keng eng vu chunga ron chuak chu ka ba muwa kalampan chuan an ron kal zela kan awa min chhang du box silo light chuan kan chhun le ta mi pahni sang deuh ni hian ka ba muwa kalampan chuan an ron phei zela kalo thli ringot an phun deuh sup mai bok nen min ti na tum an ni ringin wawlama chuan ka le ta top maya waw chhunga kalut kan kal thui deuh hlek nuwa an ron che dan kan riat che chuan mi hring an ni lo zia ka hreta ngala thing kha alian lo shima thingkung chung lama tang dei chuan mi chu an ron chhun ta nei chu leilama chuan an kal thom chu ka hreng bok sia min tinat mai an du karina wang chuan an mani hel zonga kala thlama ka bungro ho la ka hole ngal mai chu ka tum ta ni chutia thlam lampana ka khan hriata hel kan tum chu kei ai ma in chulai ram chu anlo chian zo ka moni o ti thei tur hian khana chuan min tla khal ta zar maya mi chu an ron hnai pa ngal zel boka kamang ang chu luidung lama chuan katlan thata top maya ruwa la chu atlareng mai bok nen khan kong mu man lawa ka kal thata ni achang chuan ka tol thule dop thina chu ti renga kom ta ka chuan re lawa lui kuang chu ka thleng thata ni mi chu tlem chuan an hlat deuh ta nin ka hria phim khurem emin luidung nim buk chup kara chuan la bok wak chawa ka kal thui ma chuan ka hnung loka chuan thom chu an ron nei le ta an eng ken po ka hmule thei towa ka tlan vak chuan min ve don tho sia
ka chau ma mai karina bang chuan bok wak bok chuan luidung chu ka zo chho zela thlam lam pan tuma kan bum kual nuwa po chuan reilawa mi chu antla khal le zel mai bok nen ka ti ngai na hrelo chu luidunga bok chuan ka wak chho le ta ni tlemin min thlau deuh nia ka hriat chuan lui chu ka kana ra le lam phai ruang le pum phir hmuna chuan biruk san ka tum ta ni alang lo theyang berin ka oma luilam chu ka en renga lai thi sang dewa tang chuan aron enga lui anon kan da na tang chuan an te lo ti chu hriata arua chu asu renga tuya tama kein zak thlenga ka dai lain an ni chuan an ron tual lai tuitling dai phei mi maya kom na lam aral an ron thlen chuan ka chak dewa chuan an ron chuaka thodep dep chung hian kalo thlirenga kalai chu ka ti bo to bok nen kom na chin an hrelo mo ka ti lai chuan ka biruk na chu aron chhun thut maya rang takin luimong lam pan chuan ka wak thlale ta ka wak chak theilowa rei fe ka wa nuwa chuan kan thlam thlang kai chu ka wak thleng thlata ni thlam lam pana kan wak phei tur chu pakhat chuan luilama chuan min tla khal le ta ni ka wak thlatanga rangara an ni chuan achang le min hnaya achang le min hlat dewa lui kan tum thina mi chu an tla khal man ji abok nen mang chu ang du khop mai ka wak thla zela ka chak fe anom nia ka hriat lai chuan lui chu ka kan san ta lui ka kan zo nimbuka ka thuin an chin ka en le chuan lui chu anon kan zui ve ngal maya biruk chi ni lo ti ka hria ka wak chho zui ngal ta maya rei ta ka ba chho nuwa po chuan kan thlam thlanga kan phai chu ka wak thleng chho thei ta reng lo kalo wak thla thui man viaw ani ang chu ti chuan mi an hlat le deuh ta nia ka hria ta chuan ram hnuaiah chuan lu chho ka tum ta ka wak chho ta zela oi pangania anal em mai bok khana omlo bok nen achang chuan ka tol let le thina jingdar thum bor vel ani to ome ka chawin karila tram to hle maya ka tuya hal hle mai bok reilo te talpo kan nun kan hludani chuan cholna huna omlowa beidong em chung chuan ka wak chho lui zela khoila ya nge hanom po ka hre thei to lowa anni pahnila chuan mi chu anlaron zel mai bok nen ka chaw to lu tuk chu thingbula chun ka thu nok maya thing ngeng chuan ka tholop hlup maya kalo mu hil pala mi chu ano nang ching tangi an yang chu ka harle nia ka hriat chuan lei karap to point ka hrelawa kan tlan vak dona ka ke chu ka pen nge ya ma se ka chak pha chung lawa ka tal vak vaka ka au tuara thi tha ni na kan tran po chuan omzia hanei thui lo khop mai nakina chuan thilrim chedeu mai rim hi aron namta rila lo tram to bok nen pum chu a min ngal rui maya ka uak tuar maya ato pa chuan ka thlin tangang lawa ka mit chu ka chinga ka zoi ngal nok maya engma ka hrezui talawani ka harle meu chuan kan khuma ka lo mu renga kan che tur chu ka taksa chu alo sil thu maya ka taksa vel kanen chiang chu kar khat chuang engma eilo char ang mai hian ka taksa te chu alo tlaviau mai ka chung ten ka harti an hriat chuan an lom hle maya chanchin kan zo chian chuan khatia aru asureng ta ka chuan ka chung te chuan ka ho mai an lo ringa ka lo ho mai lo chu ka chung te chuan min ngai tuin min lo zonga thlam an ron thlen chuan kei chu ni kho hrelovin ka lo oma ti chuan mi lo zon hoa ka har chuani hi min ron lama tanga ni ko na lai lo ni towa engma kala ei lo boka ka chung te chuan ka dam chua po ano ring to lowani ka har chua tanga thlan hi zat minen kol hnuwa chuan ka tha chuak ve thei ta hlo maya ka pa chuan kan phai chu a hral ta ngal boka hemi hnuwa hian kan phai ram lama hian ka kal to ngai lowa engma chu an ton om po ka hrezui ta lo bokani pubia ke nga thil ton tlai khat chu sachang turin kham puirama ka kala kham puiram hi kan khuwa tanga mar chakla momania kan khotlang chi patangin kal yamin ruam thu vak lo kan thlenga ti chuan oi pang chhevel deuh hmuna hian toite kan chhowa chuta tang chuan tlang tunga thui fe kan phei chara
mual dung thui tak om thla zui maya chuan kan chuk thla chara chu mual dung to patang chuan kor kan ka na ti chuan toy te kan kal leya khampui chu kan thlenga ni mai khampui ram hi kan khoram top lama omania chu kor atang phei chuan kan khoram top thlengin kham chu aum phei zui maya rala tanga en phei chuan ro pui tham zat hian awar phei ut mai ni tin khampui hnuaiah hian ramrem zat mai hi thui vak lo hom boka chumi thlang chu kan kho chak lam ramri rui chu ani mai boka ramrem phar tha deuh mai chu khuwa tanga hna tham dewa wang le in som thabor ve lo tham le kan ya wang chuan tu man lawa awa tina pon tin lawa tin tlang dung om thla zui po kha nei pe anum lawa chung lai ram bor vel chu fa thil lai then le thing se munania a thing chu apui chang to hlomem ema a hnuai chu a thel vai hen hun maya chung lai thing ra te chu sain an du em maya sa hnu hi a chiar dup mai thina ni khampui chung ka ba thlen chuan a chunga hlai nu nga ka chuan sa chana tur thang te kan do chopa ka zo meu chuan khuwa chu a thim ti ani ngal maya ka sa chana siama chuan ka thu te a zial te kan zuwa ti chuan ka sa chana tur lama chuan karil ru chu ka peta thim nima anron chualo chuan dar sari vela anron chua kanga anron chualo pho chuan dar kwa vela annaron chualo chuan zinglam dar khat vel ani don ti chu ka hria chu wang chuan jacket lian pui mai chu keip te puya chuan ka akrana tin henglai ram hi ka kal than na ramania ka sapel ve na mun ber ni jok ma se zandanga chuan kham hnoi lama chuan ka chang thina kumina kham hnuai lam thingra achia dew wangin kham chung lama chang chu ka du ta zo ka ni zantir lama sa in thom an nei tak ni lawa chuan mei kan zulea sa chu zan rei dewa an la ron chua karing tlat mai mei ziwa kan thut le deuh wang hnuwa chuan kham hnuai lama chuan mi pahni in be thom chu ka hreta sapel dang an ni ve karinga atira chuan ka ngoi san mai maya chu mi te thom chu dar kar chan ve don aliam to hnuwa po chuan anum na ngaya chuan an la ri reng maya sa chang ve thawan ni karing talo chuta an hriat ngei tur chuan kan khu khar maya an thom chu are ngal mak maya rei vak lawa chuan kapia kormong lama chuan an kal thom rile sa sa thin chu ka hreta an thom chu are zui le mai bokani relo te a chuan kapia kor kaum na zon aya chaka chuan an tong thom chu ka hreleta thom an nei reng ta ka chuan sa chu an ron chua karin to lo wang chuan ho mai ka tum na tin thom an nei dana chuan mihring an nei karin chi lo wang chuan film khurangai ti ka hria hlawna chete in min man ve boka chu wang chuan kanin siam tha kaum na hnuai le a chevel a bor vel chu thinga tang chuan mo mai nei mi lo tur hian uluk takin kan chhun kuala ken kual pe hnuwa chuan engma om lo wangin muang chang chuan ka chukta ni ka silai chu ka zak zia ka lai chu ka se bet boka lei ka thlen chuan muang chang in kain siam rem lea man mo wanga che sual chu ka tum lo khop mai ka silai chu ka mu amu thunling el ol a kartut mora mu puilor deuh tral mai chu kan thun boka a kom chu ka da ding lama chuan kan chuang kaya ka kut ding lam chu zung chal le silai cheng chu ka da siran boka ka kut ve lam chuan silai bang le lama kalait ke chu ka met peta ti chuan muang changin ka kalna tur chu ka chhuna kain fia vek nuwa korlam pan chuan ka kal phei ta ni kor ka thlen phei thleng chuan engma kala tok lova kor chunga kaluta mualdung chhozui maya chuan chhuwa tuma kor pang le lama kan kai chho tur chu ka hnung lama tang hian ring cher chuai mai hian aron ram tamaya ka phuzok mai mualdunga kham ko mora chuan ka zuang kai zok maya karin lo lutuka ka kalpel to lama tanga aron che thut mai chu ka thin chu aphungal dup mai kain siam rem lea chuti lai chuan thom chu ka chhak lama kor panga chuna ron rileta silai ka keng ti ka hria eng thil po ni se
min ti na tuma a che ni chuan ka kap do pang ti rel ru pu chung chuan ka kal chho le ta ni thom chu korkam lam ka ding lam panga ka ma zela chuan a thom chho tangat ngat maya mual la chu adung sei chho mai sia mual dung tluana shame ti lo chuan mi chu a hnai du mang mi lo maya ka phim khura tin aram thel viu ma se kong trum mumal takina om lo bok nen ka kal chak thei lo wa dar kar phe ka kal to chu ka ring a to pa chuan tlang dung kong trum chu ka chuang chuak ta hlol maya thom po kha kong ka chuan chua ma deuh khan are fel ve ngal bok are len to mai chu ka ringa engtim ma min ti lo chana chuan upa in ram mi ho hi chu an ma ni ti thin rim zong hian chelawila mi ti masak hi an tum bik lo an ti kha khre chuaka ram mi an ni nge ni lo po ka hre chuang lo wa ka kal tran le ta ka phim khur lo chuang mi lo wa tlang dung kong mu mal tak ani to wang chuan ama ai kha chuan ka kal chak deuh thei to ka kal tran ti ra chuan thom chu om to lo wa ka kal thui deuh nuwa chuan chu thil chuan mi chu aran zui le tlat mai le ni chin kha chuan ka malama thom a chua lai chun chunga kal kha arem viu mai tuna chuan ka hnung lama tang chuan aron cheta tlat maya lai ta chun chunga han kal chu arem to lo ema wang chuan tlan ti ti hian ka kala mi chu aron zui zel maya khuwa ka hnai deuh nuwa phe chuan lung thil te chuan mi chu aron vom ta chumi nuwa chuan ka tlan ta top maya engma chun chiang mu mal lowa ka tlan chuan khuwa chu ka lo hla duwak to lo niang chu kan khotlang atanga ron kal athlang deuh dam deuh ram lampanga ron lon chho le na oi che khok rok hmuna chuan lum ti ti hian ka tla deuh nok nok maya azol lai ka thlen chuan kalait le ka chilai chu ka thau ti ka hria kalait la chu a chhia ti hria deuh mai hian a thim mak maya chu thil la chuan kan kholam panga chuan min kal pel hian thom chu alo chua le ngal char char mai bok nen mang chu ang du khop mai a thim lu tuk chu ai mi thlon chu nep te hi nia lai te lo chuan kan kholama thoma chuan lama chun ka kal ngam to bok silo chulai da ma tanga chua kong chak lam pana pilu ti ta chu anom chu ka hre chua ka ti chuan ka kal ri sta top maya thim pheo ma se karam hria chian ania in chui thlanok nok chuan an chul chu ka juk thlenga thom la chu anasa to sia chul waw wa bak vela chuan a tre hin a tre chiam chiam to mai chero vel te chu arap ri sok sok to maya kan kal kwal chuan pilu ti te chu thlamram to a chuan ka juk lut bur maya dap moi to lam chu ka thlia ka sa tre ka mai tal chu kala chuaka mei chu ka chema mei chera lian pui pui pa ni ka siama kanor kai nuwa chuan an chul ko nga chuan ka ho chhota thom chuan kan khodai thleng min zuya min re san ta ni in ka thlenga kanin en chiang chu kalum na khan kalawin so pil pheng phung maya kan muta atu zinga chuan ka u chuan kalait le ka silai thau chu a han la lai chu alo chhevek maya silai po akom kalo boke evek hi lo nia choi khama meu chuan chu ka thil ton chu khopum deuh tho chuan an hre to kan khuwa ram wak mi deuh ta chuan ka thil ton chu ram mi an ni an ringa keipon chu chu karin dan ani chumi nuwa chuan engma kan tong zui ta lem lowa ma se khampui ramero kan tri pha ta dewani thian don thingzai thil ton mak ziak tu somte a tuna ka thuran soi tur hi kan tet laya ka pain kho chak mi pahni thingzaya a chhor te ton hriat min hrilania keima to nangin karon soi le mai don ani kan khuwa hi thingtlang kholian thapa ngai takania mihring cheng po kanom ve nual mai kan ei zon dan po ai nang lo hlom khop maya keini chung hi lal nei hun lai ta to kho chiar chung ko thla kan nia kan kholal wole wangten khuwa an chua san nuwa phe chuan kan khuwa hian keini aya chung ko hlun le nei nung hi anom bi kher lawang le rui hlo hian kan thla tu te tang to in min ti buai lem lowa chutia chung ko nei nung ve pa ngai tak mai
sum alo thlona kal ral om ve ta lo chu ke ni an tu chuan thum na thleng po hian kan lam hnai vaya chuan re thei bak ber anom san lovani kan in dana tanga kumnga vel aliam nuwa chuan thingtlang lo nei ringota eizon chu kaning ta em maya eizon na dang chu katap tran ta ni heti lai hian thingzai thiam hi an la tam vak lova tin thingzai na ara sei po hi ala mulo chu atam jok an ning e yang le chutia eng mo ngai vena ka om lai chuan kan thenom pa ka tang chuan kan kho thenoma chuan kho chak mi thingzai thiam anom tho chu ka hreta ni kan kho thenom hi paite kho chak lam u nau te an tam na khuwa nia tin kan khom na lai po hi mizoram kho chak lam tho ania kan kho thenoma chuan thingzai thiam te chin fia tur chon ka kalta ka ba thlen chuan khuwa an lo om lai lo ni hlau maya na tho mai tur an nei lo lai ta ka lo ni chumini la la chuan ka hnuai thok tur chuan kan kholam chu ka pan pui ta nga la atu ka chuan chol ha dam pain an man ruate an han tuai thara atuk le lama chuan lunglian ngolam chu kan pan zui nga la kami chhor tur te hi thingzai thang an nia an ma mo tur bung ruat chu an nei kim veo maya ke chuan an nei tur le an hlo chia hi katum don ani lunglian ngo hi kan khotlak lam ramania ango em maya tin heti hunlai hian tunangin thingzai hi an la tam lova kan khuwa phei chuan a ma saber an ni hial ome kan tumram kan thlen chuan chhun chofa khun ani to ome aram chu ango em awang chuna thim khu maya a then lai la ya chuan ni jung hi ain kap lut ve pheu chawani rei vak lo kan thu thlan dai nuwa chuan chulai si kam mai munzol ra ya chuan buk chu kan sual ta helai si hi sa pon an tlan ve thina tin hemi kor tha thui vak lova hian he kor hi ain zar phar deuh duaya chulai muna chuan changel mun hi om duai mai bok a thlang le deuh chu lengkir ani ngal mai bok ani hunenge mo chen rin tur ani awangin buk po chu kan sa thain kan salian viau mai si te chu kan han ri thalia a chhor tu pa ber tur chu a chin chang shelo ber kani boka kami chhorte thil tul eng ilo an han ti chuan kawar kuar zelin ka in hriani kami chhor pakhat jok china hi au pa zoka thingpo azaina sa to zoka tin ama hi paliana pase helve de mai hi nia pakhat jok anau pang jok le pumrua po te jok chin chang po la thelu tuk lo hi khaya ni khothim the da chuan kanin ti fel theita zan kan mu chu thlasik lai ani nen vot thawar war takani atu ka chuan kan buk bul mai kor kamami thenglan ol sam deuh tur chu kan ki tran ta thinga bitin asang hlom boka an tlumo khop mai ma se kami chhorte chuan an voi khati na ni lo boka thailo tura ka ngai po chu an ti thei zel maya zan ni karya puile nuwa chuan thing po chu kan kit nual to mai a hlan theiang ang te kan hlan nuwa chuan ka ho san ta ni kar to pa chuan an reison chu ron lam mai tur chuan ka hril ta ngal bok kar to pa chuan khaya jok chu reison la tur chuna ron hoa cubic somvel chu anjai man thawani ram lam panin akal liam le maya in lama engemo tho tur ka nga ve nen chu mai ba ka an mani hian tlongun lutuk hi an du vak lo ti min hril bok nen in lama chuan ka then kual ta vel mai riani chukar chu arala akar le apo chu kan mang zo le trep to a kan thing zai na huna kal chu do viau mai la ka hlo fa te chuan nuam lawan tiang ti chu ka hlo wangin ka kal lo ta zel zo kani kar top inrin ni nia an reison ron lam hun ania an na tho chanchin te hrechak deuh chuan an ron lan hun chu ka lo ngak reng mai tlani tlak dona po chuan ka hlo fa te mel reng chu mu tur chu aum ta hau lo mai an na tho chu alak longa ei turan la nei tho bok nen kar thara reison ron lak mai chu an tumani ang tin ka ngai tua han lo thon na em po ka nei san lovani chu kar chu ka mang zowa
kar tir ni vel aliam hnu poa anon lan tak lawa chuan ka ngai thalo chu kan thing zaina lama chuan ka kalta a hmun ka thlen chuan hna chu an lo thok lowa alo re thua box si buk chunga chuan kan luta ka hlofa te pahnih chu khum kan dawhkan chunga chuan an puan thua nei angang sin chuan an lo thumu reng maya khaya zawk chuan alu zong zong chu alo kho vek maya china zawk ero chuan alu alo kho lowa amel ngai chu alo mel tlok tlok mai buk chunga chuan kaum ti po an hrelowa moni o ati thei ani china zawk chu kan be bor bora amel ngai chu ala mel ngar ngar maya chutia angoi reng hnu min chang to don loi mo ka ti hnuwa chuan phok fe mai hian mi chu aron ena ba deu nuai hian karila tram ka hodu aron tita ni chu athu soi chuan min ti bang bo khop mai ke chuan enge thlenga enge in hriat kan ti lea ani chuan ama ai fia deu to zok hian helaya hian kom du to lo ho ang aron ti chuak lea athu soi chu hriat thiam har takani kan hoi kwal vela buk chung khum om lo na lama rong bol na tur kan siam ka ba mo chu ka phudeu zok mai an mei chem na thoka chuan ni thum vel lai chu mei chu an chem to lo ti hria tak mai hian tapa vut te chu an lo bel deuh han to mai an thing tua kang bang po chu chom that lo ama athi ti chu hriat hle maya china lam bok chu kan hoi lea tlem chuan alo har chiang deuh to ni khaya ero chu apuan thua chuan ala invial khor reng maya har om poina om lowa china chu khuma tang chu na ron thowa helaya hian mihring ni lo thil hlo om takan cheng ve ani chuwang chuan kanom ngam to lo kan ho mayang aron ti chuak ta khaya chu an kai hara khaya phei chu china ai fe chuan alo dol danga amit meng le hoi hera chuan hlona chuan aman ti chu hai rual ani lo eng mo chu amel kwal zak zak maya a hoi kwal le sha sha zela china chuan khaya intiharla ho mayang tin an bungbel buk chuat vela tladar nuai mai chu achar khom sok sok maya a intel fel mol mol mai bok keipo chuan han soi mai tur chu ka hai cham hle maya anom danang ang chuan ngoi rengin kalo en vel mai mai ni anin siam zo vela chuan kalmai an han tum chu china zok chuan nuam lo chu ati deuh nge ni kapu min hre thiam ro helai rama hi chuan kanom ngam to lowani nang po om rei su milan zui ve ngal mai ro atia keipo chuan ka zui ve ta mai bok ngoi reng chuan kan kala an ke pe na tang chuan an man mo ti chu hriata khaya zok phei chu akal sai le hlak hlak zela an thil ton te hremi alo mai la ka khongai ang reng viau mai in kan thlen hnuwa chuan an hmel chu mu thei khop hian adang lama tlem chuan an thla muang deuh ti po hriat thei kan nu hne na chuan ei rong bol sak turin kan tia chote an ei hnuwa chuan an thil ton chu chip chiar zok chuan china chuan min hril ta ni khatia kan rialu hnu min ho san kara kha chuan kan na thon wa min asot em ema kha kar po kha thatakin kan hmang zawa kar to pa khayan reson po ron la ni kha kar ti ra tang chuan kan thok tran le ta ma se be se lo deuh main kan thing zai chu aban ta em maya atira chuan ki hlimania wanga niang tin kan zai lui zel mai kan rialu karami po khatiang tak khan aban lo ti kan hria tin aban dan kha heile chen hi thing kalo zai ve to thina khatiang tak ban kha kala zai ngai lo chu ba ka thing hnai ban ang lova ara kan han potol tur te kha a chel hian a chel run maya kan zai to na lam kan va kam kaw le vek thin thingin ara a che be mi alo pon atang tlat zel maya kaning deuh chuan ka thapui chuin kan pot ta shrok maya chuta chuan engemaw chu kan zai ke ti hriat deuh mai hian ara chu thinga chuan alu deuh kok mai chuti rual chuan kan thing zai lai atang chuan thisen dik tak mai hi aron bozoi mai le a hnuai zo ka tang khaya chu a bual sen ta zui mai le chu thisen la chu athang huam huam maya silam pan chuan khaya chu rang takin awa tlan pheya
ave in sil ta sok sok mai ka ngai thalo deuh le khaya ka ngai tu deuh chu silama chuan ka phei ve ta khaya in sil zo khaya in sil zawin kalam aron hoi le chu ameng a ruai to mai aban hi alekanga aphar ta du tu maya lau mel em hian au ta ruai mai le kei chuan rang tak chuan ka pan hnaya buklama chuan ka hruai pheita khaya po chu rei vak lawa amu hi la chumi tlaya chuan pa ngai deuh mai hian ron tho har le ta ni ngai po tlem chuan ngam ta deuh chote kan ei hnuwa chuan kan muwa atu ka tang chuan na chu pa ngai takin kan thok lea kan thing zai lai chu ban viau ma se chumi ti lo chu eng har satna dang ma kan tok to lovani zir top ni khan kan na tho a ha thak e mai voin chu chol ha dam te ang kan tia kan chol lai tak chuan chonulama kan thlang lama chang el hmuna chuan tumbu te kan khor te ang ka tia ka kal ta ngala reivak lawa chulai hun po chu ka zuk thlenga tumbu ka muang ang te chu kala zunga changel hmuna chuan kalu thathuk zela ipte pui khat don kala to ang tia chuan kaumna tanga lang phalo deuh ka velam sira chuan changel han ki rum thom hi ka hria ka phuzok nge ni keini lo chulai riak ve an ka hre si lowa tunge niang o tin ka thom hriat na lam chu ka pan pheita ni kan kalkual fe nuwa po chuan engma hnu ma ka hmu bok si lo ka beng cheri mai niang tin buklama kirle tum chuan ka kalta mak deuh mai hian kan buk omna lam chu ka hreta tlat lo mai le ka hnu bilet ka tumla chuan ka chetna hnu ma om reng ka hmu tlat lo maya kamang ang chu ka kalkual ta mai thim thet a chuan changel mun chu ka chua sana kan buk lam chu ka pan ta ni kan buk thlang lok kan buk po chiang takina lan theina lai tang chuan khuwa chu ala thim chiang lu tuk lo bok nen kan buk bulvela bak lo thlokol nuai mai chu ka han muwa mak chu ka ti ang reng viau maya tlai danga chu tianga an om ngai chu ka hmu bok si lo ding de wangin kan buk bulvel chu ka thlir tarenga chu ti lai chuan kan buk chak oi panga leng phek hrui uai sung maya chuan no pang palinga lai mai nuam ti em le hlim taka nui khok roi chu ka han mule ta ka ngai chu a thalo zual ta sau mai le tuma chu tiang huna chuan chungla ya chuan anom don lo ti ka hria no pang le ngal ngat phei chu tiang ram nga hnuaya thim thet tua le ngal chung hruya chuan hlimem emin an uai don lo ti chu ka hre chiang ani ka en reng lai chuan khuwa po chu a thim chop chilta chung ho po chu khoya nge anom ti hriat lo hian an re ngal diak mai le buka chuan ka chhota buka han thlen chuan khaya chuan rong chu alo bol fel diam to mai cho chu kan ei ngal mop maya kan mu ta ngal ani kei chu ngai that lo na lian deuh mai hian mi chu akam run maya khaya ero chu engma hrelo ang mai hian a oma ka thil hriat po chu ka hril du ta bik lem lowa han mut thil ka tum viau po chuan ka mu hil thei tlat lowa engemaw hlo om lo thleng tur om hian ka hretlat maya atopa chuan eng tiklai nge ti po hriat lo hian ka lo mu hil ve ta niang chu jinglam khoping chu alo chat har de wang tia chu pare male puka pathil ton mak khuwa chu a thal chawa khuwa po chu asang chhotran lo kan la ha lo boka tho tur chu om em lo bok nen kan khopanol pui chuan nui lama cho me kan zong sup maya a then chengkol mai cher chhidaria kanoma a then ngathala sanga ka panom bok chu tianga khopanol pui o len laya luidunga kanin pel so lai chuan ka thian pa ka panen zan len denga zan khatria ka kalve kan tum ta ni tlaida ni vela chuan lui lampanin kanin akbor thavea kongpo kal antam thine ma wang chuan a fain wam viau mai kal po sot lea kan lui kal na tur hi a hla ve riau maya kal sot deuh ma se kan thleng mai bik lo rei fe kan kal hnuwa chuan lui dunga phei chuan ni chu atla to ang tia chuan lui chu kan zuk thleng ve ta
Trum dang ang lo tak main kan kal ni ber kher hian lui kal hi an tlem riau maya lui nar lam hi sanga le chengkol vel chu an tam viau na in kalan tam to ema wang chuan kan thian dun chuan lui mong lama kan kal ta ni lui kuang kan zuk thleng chu a bo ruak chu alo uap chur maya tuite chu alo lumpur mai bok thian paka pa chuan zan ria tur chu alo bol mol mol maya ke chuan sangha chin chang hriat pa in kanin ngana bor vela chuan zan ria me turin len chu kalo denga rinai tak chuan sangha chu an lo tha voi nga vel ka den nuwa chuan kan thian dun zan ria kan me khop chu kaman tamaya kan han chum sok soka zan ria kan nei kham chuan zialte kan zuwa reiwak lawa chuan leng deng tur chuan kan kal le ta ni luimong lampan thla deng kan nia thim hlima chuan kan man tha phian mai kan kal tha zela sangha po kan man ve nual to mai kei chuan meizuk pa reiwak lo chol lok chu karota mei chu kan han zuwa meizial te kan zuk lai chuan mishing mang ang taka tuya hantal ri deuh buan le rile bor thin thom chu kan hreta lilam kan va en chian chuan tuilo phone po alo om lo wa mak chu kan ti dun viau mai a kom kar deuh thlenga kan han chhun kwal po chuan engma kan hmulo bok nen tin thom chu a rele tak dai bok sia wang chuan engma nilawaniang kan tia kan kumte atlem chhezok zok to lo boka han launa po kan lei hran lawani luimong lampan bok chuan kan deng tha zela luimong lam a khana tanga ho mai chu kan tum deuh bok nen kan man mo te chiam lowa kan han den tran le atanga rei wak lo hnuwa chuan kan len kan han vo rual chi a chuan lui ron zar hlia tu thinga tang chuan patling mang ang taka outrial roi thom hi kan hreta ni thingzar chu a cheloi loi maya a o chu luimong lampan chuan a khok thlaroi mai bok thing chu rang takin kan light ken chuan kan han chhuna engma danglam ei po om bok silo kan thil ton chu kan hre thiam lo dun khop maya he tiang lam ton hriat la nei lo ve kan ni bok nen engma kan hmu zui tak lo wang chuan kan deng thla chhun zom ta zel mai le a kha tok chuan thom chu kan hre le thina engma kan hmu thin lo wang chuan kan deng thla lui zel mai kan thleng tha thui to viau maya voi khat lilian lo te a hian malte thleng vel tuidai chung hian len chu va den katum ta ni tui ka badai lut chu ka kelama hian min zem tu min lo chul deuh thuak tu hi ka hreta kan en chianga engma ka hmu bok si lo angai na hrelo taka tuya ka din ngoi reng lai chuan tui chunga tang chuan ofia lo roi mai a soi po hriat theilo hi aron ri chuaka tui chu aron phone bial chho pap maya rang lutukin tuya tang chuan trio phawa chuan ka chuaka ka thian paka pahne na chuan ka thil ton chu ka hrilta ni ani po chu rang takin kalama chunga ron kala kan thlang lok lui koi chung chu kan ho chhona tur mual chu ani mai to wang chuan len chu den zui to lo mai chu kan tia kan sanghaman vel thiar pa in trio phawa chuan kan thua meite kan zulea zan po chu atlai lamani ta trio phawa kan thut lai chuan kan chhaklam lui hna lama tang chuan mi palinga vel tur thom hi kan hreta kan lo thli renga chutia an thom ron chuan lam thira kan lo om reng lai chuan kan khotlang wal panga vel hi an ron lang hlol mai le kan bulan ron thlen chuan thilom zia chu mi ron hrilta ni kan khopa pakhat chakai mei cher chhet chu kai chakli lama chuan atla hlum lo nia tuma kalpui alo nei lo bok nen luikal an lo tam lo bok nen kai chaka luikal om chhun pahminga ten an lo hmuwa khuwa zual ko an lo tira ruang zon turte an thlen hnuwa chuan valu ten an ni ho chu chin min hril turin an lo tir hi lo ni ruang chu kholaman pan pui to ke ni ho po chuan ho ve ngal mai chu kan tum ta ni lui kuang chhuwa sana tlang dunga kal chho chu kan kal chho chu kong sir thing vela chuan tui far rile tluk thom te tui ha ka rile bur thin thom te chu kan hre chho chol lowa ma se mi parual ngang kan nia chanchin hre to sa kan ni boka tuma chuan hlautina kan tin lawani thom chuan kho thlen don thleng chuan min ti buaya an re ve ta mai bok
a hnua chuan engmah thil dang lam chu kan tong zui talawani tun hnua kan ngai tua let le hian luya kan thawm hriat kha kan khopa thla kha ni kan ring ta berani pusang puya ton hriat ziak tu arsiapa pusang puya hi ram vachal ve tak mai ania ama hi kumsang kha zakwa somnga pali khan purot bulale pisia moi te fa upa berni turin alo pianga unau pathum ni in mi pa chun ani nge ngea hetianga kumupa ten anthil tonte min nu chia hi naki na chuan kan langai thla kira kan la chuilet fo tur ania wangin keipo hian kangai lu hle nge nge ni azonga za chuan ninom te po chang theya angai nom zual tur lai hi karon lor dona pusang puyan asoyang hian kan soile mayange chung khat chu wanzauram khuang mola hian keima hian karam waka ram chang tak mai hi ni towa a hnuai pot a thel hen hun to maya khoi molaya thang wanem lo om ti lo chu a thel hun maya sun hlu hi sakhi hian an lo tlan khop maya an hnu hi alo chiar dup mai zandar ko le chan ve thleng vel ka thuwa ka chaklama tang chuan aron tlan thabuan buan hi oma aron ri thatlut tlut mai ka ngai dan le rin dana chuan a thom len dana chuan sajuk ani mai chu karing hle maya ka chana bul aron ri thlen chuan a thom chu a re ta mak mai le adinga ni nge chu karinga kan chun kwal vela a thom a top na lai ne ka hriat te chu kan chun vela engma chu ka moreng reng lo mai ti chuan ka ngai thalo chuan ka chan huna tang chuan ka chuka ka hota ni tok wang ka kalang tia chuan ka thlanga hian aron rile buan buan maya thilrin chetak mai hi ka sheboka a thang hur maya ka kalna zon vel kong thlang lama chuan kal ve zela ka kal chak le kal chaka ka kal muan le akal muang ve le zel mai le ngal ka zuk chun la chuan ka mu thei bok si lawa ti chuan wanzau kong pui ka thlenga kan khopeng lama ka kal le chautia chuan kong chak lama akai le ni mo kong chak lama chuan thom chu aum le tareng mai le arim la chu a chiat ngain a chereng boka thalkon ka thleng chi chu a thom chu ari ta phut maya a thom chu nim bo tliak rum rum thom chu ani in ka hre nge nge ni thom chuan min ri khwal ni ber hian ka hre towa ka thawa chuan min mana ka kal chak thei der lo le ngala hre om takani kan khoram chin ka thleng chu thom po chu are mak maya ka hlau ve khop mai ka lu chuan arbom chu atia hial ome ti chuan kan ram wak chole de wang wanga riat nemo riat thum chhovela khan karam wak vele chanta heti lai po hian thilmak deuh deuh hi katok le zau zau thina riat ni kumtok lampang ni tain ka hria bu hu mual kan ti maya chuta chuan saza ka han chang lea amak ka ti khop mai kha saza kha ka kalna hnuah chuan aron kal ve zar zar maya a thom hi aron na em maya shram dan chi khat mai ni lo chi ni chi thum lai chuan aron ram le ngala rala tang chuan ka hoile ta ka hnulam chu ka lo en rana aron lan po chuan ka lo murenga annar aron phit dut dut maya mi chu aron tum ni mo atuang te chu aron ti ding sung mai annar te chu aron phit phei dut duta miron pan chhur chhur mai lungbula chuan ka lo dinga aron zuang phei zok zok mai lo tin watin aron tlan phei aron zuang zok zok lai chu lam thum vel bor vel leka kanin hnaya chuan ka kap ta thor maya apuma chuan ka lo kapa ale te ve tok mai bok thita mai lo chuan atal vak vak maya thole te chu atum oi oi mai kabula chiar hrui chu ka chata akia chuan ka phiok ta ka nok chhauta ni chutia ka hnulai te chuan a tre tuar tuar maya chuta a treri chuan min rap kher mai oi kanu tiang deuh te chuan ka hre tatlat mai le a thilok thei si lawa silai chuna luwa chuan ka kan tum nea alo theson nge ni a zak lama chuan ka kap le ta chuta kan kap le chu amak ka tilutuk
alu chu aron kan zuk maya oi aron ti ni chu mihring ong chi hi nia ka chi poi ni to nek lo hi tin lunglian deuh hlek lain alu ru chu ka chudu veka ti chuan a thi ve ta chawani khata tang kha chuan saza hi ka kap chak le to lo hrim hrima ra tlan chang hian chumi muala bok chuan thum kha chu ka kal le a kham chung zola hian toi to hi tla chu chu ka han changa zandariat le chan vel thleng vel hi ka changa zan thira tang chuan thom chu ka hredai to a van zau nen ain ep awang chuan van zau ho inaw thoma chun ka ngai dewa mei cheu hi anin aw le lang nang thina dariat le chan vel thleng vel chu tianga anin kaunak nak thom chu aum rengani ka chan huna tanga ka chuk chuan an thom po chu a re ve maya thom ka hriat lai khan chhaklam pana chho hi an ni in ka hria kalama khan thingbuk lian em mai hioma chuta chuan mai juk ta siamin ka chola holama po chuan chol le chu ka tum viau mai bok ka cholna ka thlen ma luka chuan mi paphun ri hi ka hreta tlat maya ka thlen chho thuaya an thom ri po chu ka hre chhun zom lem talowa ka silai chu thinga tungin ka zun chuak len zun chu ka tuma ka saju po ka phor man lo tia chuan ka veilamina ka thingvon ler lama tang chuan thom deuh hian aron khu ta thuai mai le boruak rim po chu a chenga lem em maya ka silai chu kan la nga la kan kaw nga la kan chhun kual vel ta ni mu chu ka nei bok si lowa ka tiril te chu a khur ve dar dar thei ani lai chu kan ti thima kan ti thim kan chhuneng le chi mai chu ka bul vela thingzar chu a cheloi loi maya zong an ni chu ka ring dewa ka van mom chewo ti pa chuan kan chhun kual zung zunga a chelaya piang chu ka chhun ve ngal zela ma se engmala chu ka musilo dung tlang lampan chuan thing chu a che phei ta zela mu ngai chu ka tuma wang chuan ka tlan khala kalo chan khal ta ni le a chuan aron kal to in aron phei ri thlia maya kalo en renga ka chhak maya chuan ran kalpel sap sap mai a thom a nei lai tak chuan kan chhuna engma mu tu reng reng chu om bok si lowa thom la chu an kal zel mai bok si ka ngai thaliam ta top mai ni ram huai kal lai an ni te chu ka ring tangot peka ka ho san ta mi na min hriat pui lo han soilan fo mai la chu alo nuam lo bok nen ka ngoi bo pui ta vel mai mai ni kha chu ver vek ram si be se chuan ka kal chuak ta si po chu an lo tlan nang yang mai an nu ma te chu alo om ser sur maya sangal in buang na te chu alo thar kher maya zanin chu chan tur nei hi chan na kan siamanga pakhat tak chu ka chang chu ko me maya ka tia chana chu le atanga fit kwa vela chuan ka han siam ta si bul maya chuan ani bok zana chuan kan chang ren rona tlai lama ka thom nei wang khange ni sa reng reng chu anon chuak du de lo maya anak tu tlai lama chan le tum chuan ka ho san ta zo ka ni atuk tlaya chuan ka wa chang le tange ya ni chu ala tla lo deuh ti vel ani o me ka chhak lama tang chuan saza chu aron chuak tange maya ka lo en reng mai ma se alu chu ka mu thei reng reng lo maya ka en ngial po chuan alu mu tu reng reng chu om mi alo mai ka nge chu ka tum ta thowa kan kap ta thor maya ka karwal chuan aron chho jok maya ka chana thing chu aron sudot mai a thlang kora chuan a tla thata ni ari bor bor maya ka ka fu hle ni chuan ka in hria a thom po chu ka thlen thak ma chuna re ta ni thoma nei tak lawa chuan kei po chuan ka po thata ka zuk en chu alo om ta reng reng lo akal le na hnu chu ka muta ka chui phei nga la thui vak lo ka kal chuan a thi far hi mun khata hian ka hmuwa ka thel lo ti chu ka chiang ta hle mai ka en phei zela a thom ka hreta kan ve phei dan dana a re ta mak mai le a thom ka hriat na lai chu ka va thleng pheya chu ta tang chuan hnu chu ka mu chhun zom tami alo maya a thim to bok nen ka ho san ta ni atuk jingkara chuan ka vakal le ta ka va chian le ngata ma se
zan lamang tho chuan ka va be dong le ta tho mai a nu chu a top top mai ni mo chun jam tu reng reng chu om ta ho lowa ka thil to na chuan mak ka ti ber halani o me chumi tang chuan sazalam hoi shim shim hian silai hi ka met per du talawani ram hi wak rei theilem lo maila ka wa thei hun chung hi chuan ka wak ve viau thina kan khodai maya hian voi khat po sun hlu hi ka changa he sun hlua hian sakhi panga lai ka kap to nge nge a kalo chan lai chuan sakhi chu aron chuak chhole ta dan dan mai le bin mo ni mo le te chu aper le dat dat thina apil le ta zak mai anu reilawa chuan ron kal le ta kalo ka pa ka silai chu atlol lat maya azuang bo le ngalani ka tur ni mo silai mu ka thak zo hnu laka chuan alo lang le ta maya ka kap le ta ka silai po chu apuak thak her mai le amma ka sajakang tho khan oi ati ni om tak chuan thom chu a chua le ta a let ngal tok maya ka silai mu te kan thak fel le a zuklak mai ka tum chu a tho that maya thlang lampang kora chuan atlan thata dai mai le ka thata zela mak deuh deuh hian a ram tharuai roi maya nimbuka hian alo tang ta ni ka zuk mu chuan kan kap non le ta athita nin ka hria athipuak chuan ka poho ta ni konga po chuan ata le a thovel engma chu ka hre hau lova in ka thlena kan da chuan ron thole chu atum tawai uai mai ni ti chuan kan vo hlum thale ta top maya he tianga mihring wang maya o chua hi pathum lai ka kap to a an hnuk hi a fei viau zel mai ka saka pakhat mak tak chanchin kan soi le ange ka patlang velate ka palian khu mate ka pasai manate ho nen voi khat chu sapel hian paite mual kan ti maya chuan kan riak hawa kan ria lut lai a chuan kan wak dar sang sang maya tu ma chuan kan kap lem hlei lawa zan kan han muwa kan wana tur lam te chu kan soi nak naka zing khuwa po alawan manglo tia chuan ka chuak ta kan buk chak lampang khama chuan ka han kal ta ni thom hi ka hria ka han bi chiang chu sathar hi lo nia kham ka wa chuna lo toma kham bang vela hnim tro te chu a pet zau zau mai kan ve nai ta hriau hriau maya fit som ni vela tang chun ka kap ta ni azak dua tak chun ka kapa ma se enga ma chun ngai der lo a hnim pe lai chu ala pet mol mol maya a thi te chu a far zoi zoi box si eng ti ziang e moni tin silai mu chu ka thun le ta a aya nai tang chuan ka tol phei le ta alua chuan ka chu thaberin ka hreta alu chu kan tin wang wanga ka kap le ta zut mai le khama chuan atla thata von von maya kham hnoya chuan chokin atla khak na te chu ka zuk ena athi te chu alo bozui maya athi karin te reng nen amala chu mutur chu alo om de lo le ngal kora chuan athi chu afar thazela ka thlang deuh taka chuan ka pusai mana chu lo oma alo ka ve le ta ake malam daru chu alo kap cheta ala tu du hau lo mai ala tlan liam zoka ka pasai mana chuan buk lampan photila kanum zongin athi hlamai mayang tin tuk chuan bar tur chang kan kir san tari chu nia tuk chuan kan han bar puar fela puaratlak fel chuan kan thian te nen chuan sathar nu chui tur chuan kan kal le ta kan ka phona sanen thui vak chui chuangai kan ring lowa kan han chui channa tanga hlawak lawa chuan alo bok ngeya athi te chu alo fartling tun mai akal le ta ni mo kanuma thui vak lawa hian alo bok le thina chu tiang reng reng chuan kanin chui ni leng ta zak mai le pasai mana chuan i ho san phot te angu zana alo mu hlum to em ang tein kan kir san le ta ni zana po chuan kan phur khop maya athisa hanna mai turanga chuan kanin ngai deuh to ni atu ka kan han kal le chu alo la thi o zong lo mai athom kan hriana to pa chuan alo bok ngei maya atlan le ta thuilo te a chuan alo bok le thina ka thailo to vela chuan atlan le thina chu tiang chon ni chu kan leng le ta der mai pasai mana bok chuan i ho san le phutangu naktuk lama kanum le don nia
zanina chuan alo thi to mang a han telia palian khunga chuan kholama I hosan to mayangu kan sa tur ani lawani ange a han ti chuan pasai mana chuan enga nge mo ani lawang ni kan phak renga kan ka theilo chawani maya khatianga sana zong alo muhlum to mang atia wang chuan chume zan chu kan riak le ta atu ka chuan kan han chui le tangeya athom kan hriat top na tang chuan thui vaklo kan le in chu ta chuna lo thita kan kana kan han en chuan alua ka kap ngeya ka in hriat nen anna ka chuan ka lo kap reng mai amak chu ka ti ang reng hle mai le ngal buklama chuan kan zon pheita buk tuala chuna sa chu kan han chandar ta kan chandar lai chuan sathar hi kanom na tang hlawak lewa chuan an be chua chu maya pasai mana ta chuan ka tum chuan an va be le ta an ron be na satte reng nen engma mu chu an va nei ta chuang lawa mak ve takani tuk thone khama chuan kholama kan hota khatianga sator chel kha chuan chen chil tu thatak an nei nge angai ta ve ang le kan thil ton te hi miran riat pui ve tu anom lem lo phe hi chuan soi te hi a in thlashun om riau zela thil mak le danglam deuh hlek han ton hi chuan soi chuan a hun rem chang om hi chuan soi chuang e hi acha kom ve box sia tum khat chu lai ra tla hi ka changa sa chuan an tlanim thina chu chu ka han ena an lo tlan hle maya chana tur thang te te chu ka doa tlai dar thum vela tang chuan ka chang taran mai ka chan ma ka kallama chuan thingbuk lian mai hi kalkonga chuna oma azar thuam po ban phak mai a hian a peng tui mai chumi hnuaya chuan ka chola ka hadam hnuwa chuan ka kal le maya anuam rew mai holama po cholle turani hi teril ruin ka chan huna chuan ka thu wang maya dar nga vel bora hian thomak sak deuh mai hi ka hreta ma se kan ngai tha chiang deuh chu a re le maya nakin dawa chuan inaw thom ni om tak hi alo chuaka kan ngai tha chiang chu mi tong thang khok vel mai ni chuan ka hria are dawa chuan anin bena satol tot maya in be pa chuan kornar lam chu an pan ni hian ka hrebok ama ka cholna thingbuk lam chu an pan nge hian ka hria ka ngai tha deuh renga dar sari vel thleng chu ka ngai changa thompo chu kala hre renga ka beidong chuan chuka ho mai chu ka tum to kain siam lai vel chuan thompo chu are ta mak mai ke po chu ka ho tur chuan kain siama ka kal ve mai boka ka kallama ka cholna bok chuan ka chol le ta ka chol lai chuan ka thlang nu ka chuan sangal hi alo kal phei zan maya ka tum chuan ka tin wanga ka tin lai chuan chu sangal chu alang tlang vek mai ni hian ka zuk muwa ka silai chu dan hiamin kanen chiang chu alo lang tlang vek mai ni chu a ko chung zong po chu mu theya kami ni lo ti chu ka hria hoile thau lo chuan kholam pan chuan ka kalsan ta wang mai ni thamwar bai RC apa he thamwar chanchin hi khopa khada thil thlenga niya arab omle triome mawangin ka ngai vel hle maya ti chuan an khuami nge chu komin ka zo chiang ta thon thuang devin karon ziak dona in tham te halowar ve ni chuan ang ni chuan in lo hal mak don nia ngai thak lom jok nan keima ton hriat angin karon tha rang le mayange kan khuwa hi thingtlang khuwa ni in zanu fa or kan nia ma se kho hlun tak mai Mizorama chuan khoding rei berpol ani pha ve nge yang le kumza chuang te meu chu ading ve towa kan khuwa hi din tir ani lai chuan in somli vel le kan ni ome lal om hun lai ba ta opthin kan nia kanei zonna ber hi lo ne ania abak ei hanjon dan vak po om chuang lova kan pi pu te chena an lo chin thin bo hi kan ching war thei hlea bunga khuwa soi kan ni thina kan pi pu te hun lai phei chuan khodang te pon pur chok nan alo mang ve thina ni mishing po hi kan tam veu chuang lova tuna po hian vote nei hi kumsom pariat chunglam tina ani berang chu zali vel chau kan lo mani
chúng khát chu lâu cần nên làm chu công bùi an làm anh in số thiên tỷ về lệ thái làm bằng chính để bộ an tâm khóc máy bộ chu atam ber chu alani fana kum tuan chuan kolani chuak chiarin kan fe ni tin ve thina bo po chu kan seng zo thokhat ta bo seng zo tanga rei vak lawa chuan kan khopa pusoma thlam chu aron war ta vek maya abang emo achung lam emo achuat lampo ni se muarang mai hian awar vek mai mi po chuan an en na sa hlom hlea mak kan titlang nge mai chu tiang chu ka hriat thei tira ta ka voi khat mu na nia a suk fai thei mi lo le nga la ni tin chuan en tok chu anom ve renga kan khuwa chon chu tiang chu a thlen voi khat na ni mo kan khuwa kumu pa deuh hlek te po chuan an la mu ngai lo thu chu an soi ve nak nak mai bok amak dang dai boka kho thenoma tang te po chuan en tur chuan an lo kal ve thina kar khat don chu thlang war na chu anita kan kho thenoma mi lapa walai ve tak hian aron en vea ani chuan pusoma bula chuan I thlam hi halral ro achunga bungrua inla da zong zong po khu engma la chuak lawin halral vek ro pi pu tena andu lo thilani hi atia kapu soidan chuan thlam chu alo war chuan engma bungrua la lawa halral ani thin thu te chu asoya a thlam nei tu te chung ko hal turania anti chunjom hal zat boka in halral lawani chuan in chung ko chunga hian chiatna ha thleng nge yang a hantia ani pusoma chuan engte uala pipu te du lo thil chu angai lo ni mo a hoe mai a sakma hau taka kan lamang tangkai don sia ka halo mai teang kan pipu te pui thuna a thak wanga ka thlam hal chu ka phal lawani pusoma chuan atia mi khwal pa po chuan engma chu a soi zui ta bik lem lo ma se angai ro chu a that mel vak lawani aner ve deuh nang nang maya ti chuan pusoma te chung chuan thlam chu an lua zuya reilawa chuan pusoma ngong chu a thak vak vak thina na po chu a tho pui hlei theilowa a thak na sal tuk chu amang ang hle maya an han en chian chuan phar in tran tur hi halo nia thlam war an lua wanga an chung ko chunga chiat na in tran tu ani reng chu tu man kan hrelo pusoma te hian fa hi palian neya mei chia pahni le mi pa pahnin ni an nau pang ber chu apumana vak vak thina midangero engtin anom lem lawa voi ni lai mei alen tir nuwa po chuan a chan reng chu an mu chuak theilowa cho ai le apum chu anazel boxia a cher chakem ema in lama chona nu chuan a en kol chot mai na chok lai hi chuan no pang ti taka a har ve viau thunga hun an liam le hreta ti chuan cho ei mu mal theilo pumna reng ta chu no pang lai nat om tak chuan khovel chu a chua san ta a thi ma hian anu bula chuan ano min man tu te hi an chak lutuk kan thlam tiwara lu tu te kha an nei an hlaum e mai ka kal do na hantia reivak lawa chuan a thi zui tamai ni ome chu a thi ma a thu soi chu pusoma na pui chuan pusoma bula chuan a soi ta ma se an pa la chuan alo ngai thu tak sak vak du lawa a thianu a ho lutuk kan chan lo tura pathian ruat ani hi thil dang pomo tura om lo ati deuh thlat maya pusoma na po chuan zolam chu pan zela andar chakher mai a hnung jang lama te chuan akai thatawa damdoi doctor chote chu noin injection te hala ma se azia om phader chuang lawa chuti line an nu chuan pitluangi chuan vunwar natna hanti mai chu alaukai chhole tamaya an boi ve thin nge mai kar khat zet mai lo lama an kal lo nuwa chuan nutluangi chu chome vela tur chuan an lo lama chuna kala thlam chu min an tlo serawangin vai thangkam le sajukolai vel te po chuan cholnan an mangai lowa an kalpel zel mai ni pitluangi chu thlama lutin an chol wanga an hoi kwal vel chuan thlam chu lualum tu mang mai hian alo fain alo hnum tha hle maya mak chu ati angreng hle mai chome te lain chonulama chuna ho vele ta ni zanlam panga vai thangkamariat te po chuan
pusoma thlama mei in chemal teng teng hi an hmu thina ma se mihring ero an hmu tel ngai ho lo ani ome pusoma chu natna dang dangin atlak buak bel zela panui ring le hoi har tak ni thin kha a hri chu a thalo ta hle maya a ha te chu a nget lovin pathum lai chu abal to ni adang po chu re lawa chuna bal zota pusoma chuan hei hi ka ha ti tur reng reng a ka chunga chuan a om talowa a lainat om tak zet mai anu po chu tiang tho chu nia a hri chu a thalo sot kher maya an fa te chu an boi thei ngei mai an fa ladam zinga alai mi pa chu khomu lama har satna atok ve tran meka tarmit wa te chu ngai chhota tarmita wa tang ni thum nuwa chuan rema mit po chu adel ta der mai alainat om tak zeta moi le auma mi ro chu an tha khop maya pitluangi po chu avun war na chu adar chakhle maya ma se analem lawani ome pusoma na la chu atui hlur lut mai box sia an chung kwa chu anlainat om tak zeta remala nanna dangin alotlak buak velea moi te unau chu an boi thei le maya khotlang mi tu po chuan anlainat hlomani chome te hi an hon sak ol lova lom po an lom thei khop mai zan khat chu pusoma pum chu aron na vak maya apom na tua lo chuan athita der mai hemizan hian khoi na wan mea ai sualani chu kan rin danani atu kan voi zo tang chuan an fapa midel ta chu a chaw hle maya amu te chu a tong vai nok nok zel maya a chaw zual zela aron tong vai lai chuan ka hlau lu tuk ti te ka du lo ti te chuan aron tong vai nok nok zela kan khuwa komu padeu hlek pakhat chuan an thlam kha halangai ni aron ti ta ni tlangwal damlo in tuala thu te chuan zukha lila ni mai lom an han ti tharoka putar chuan du duina hal theilo pi pu te ti dan thin angin an chung ko jinga mi ngein a hal turani ati tlatawang chuan tu ka chuan moi te unau chu tlangwal ho chuan an hruaya thlam chu a chunga bongro engmala chuak lo chuan an zukhal ta ni maktak main pitluang le afa te po chu thlam an hala tang khan andam chakhlea kar khat nuwa chuan andam fel le mi to mai rema po amit te chuan khuwa chu aron mutran le theita hetianga har satna han to chung hi thakhat le achan ve chung vel chawania atuar tu tan chuan an hle ang ti po karing vai thang kam ho chuan thlam war an hal zana chuan thlam a hmuna tanga meal thui tak tak han thlok wang thin chu an hmuwa he thlam war omna hmun hi an thele kuma hian purwata te chuan an neya thlam hmun ngaya bok chuan thlam an saleni ma se an thlam mero awar ve lem lova chumi kum chuan chung kopa ber purwata chu athilea hetarang hian helai mual hi pahe mual anti phata hi alani anulama chuan tuman anei chhunjom ngai talawani